North Korea hi khawvela ram rethei ber te zinga mi an ni a, chaw rualin mi pakhatin thla khata an sum lak luh zat chu cheng 2500 vela chhut sak an ni. Heti chung hian an rama thuneitu Kim Dynasty te chu an hausa em em a, an khawsak ka sangin nuam pawh an tawl viau nia sawi thin a ni. An rama rethei ngaihtuahin ral thuama khawvela innelna sang ber nuclear ral thuam leh a kah chhuahna ballistic missile ah ram dangte ngaimawh tham khawpin an thang thung. An ram roreltute nuam tawlna turte leh an ral thuam chherna tan hian a rukin ram dangah hnathawk an thawn chhuak a. Chung mite chuan an ram tan hian dollar tluk leh dingawn tel chu an rawn hawn thin a lo ni. Ram danga hnathawk tura a ruka North Korea in a khua leh tuite a tirh chhuah hi eng hun lai atanga in tan nge tih chu hriat chian theih a ni chiah lo. A chhan chu heng hnathawka an tirh chhuah te hian an sawi chhuak duh ngai lo a. North Korea tanga tlan chhuak te pawhin sawi chhuah tinah an tin ngai hek lo. Ram danga hnathawk tura chhuak te hian an chhungte chu North Korea an hnuchhia. An thil tih hi an sawi chhuak a ni emaw, an rama an kir leh duh tawh lo emaw a nih chuan an chhungte chu an tawrhtir thin a. Chuvangin hemi chungchang hi sawi chhuah lovin hun rei tak a awm a. Kum 2016 chhowa khan South Korea khawpui Seoul-ah journalist thenkhatin heng mite hi an zawng a. An chhungkua hruai chhuak tawh mi thenkhat te chuan an tawn hriat te lo hrilhin a ruka North Korea in sum a tuak dan hi chiang zawkin an hriat thei phah ta ni. Ram danga hnathawk thenkhat hi chuan kum 1990 chhowa khan an ram an lo chhuah san daih tawh a. Russia, China bakah Europe hmun thenkhatah te hna an thawk thin a lo ni. Heng hnathawka chhuak turah hian a tam berah chuan mipa, nu leh fa nei tawh te an thlang thin a. An nupui fanau te kalsanin ram dangah hian hna an va thawk a. An ram sumbawma chhun luh tur zat an tlin lo emaw, North Korea tanga rel ruk an tum a nih vaih chuan an nupui fanau te chu an tihlum loh vek chuan hreawm taka hnathawk turin lung inah te an khung thin. Chu bakah chuan ram danga hnathawk tur hian an Communist Party sabela an chhum hmin thlap ni an hriat. An chanchin hlui han chhui pawha mi tha tak tak tur te an thlang chhuak thin a. An tirh chhuah te lah hian an ram leh Communist Party tan thil tha an ti ve theihna tur a nih piah lamah North Korea ram rethei sum leh pai thaw chhuah harsat em em na aiin ram danga hnathawh chu hlawk zawk turah an ngai ve chiah bawk a. Ram danga hnathawk tura thlan te chu an induh deuh larh thin awm e. A chhui zuitu reporter te tarlan danin kum 2016 chhowa khan North Korea tanga ram danga thawk hi mi 1,500 vel an awm a. A tam ber chu Russia an ni. Kum 2018 FIFA World Cup thleng turin Russia chu a inbuatsaih nasa hle a nih kha. Building thar a sak bakah stadium thar te a sa ut ut a nih kha. Hnathawk tur hian North Korea khua leh tuite chu an lut a. Ram danga hnathawk te aiin an hlawh a hniam zawk a. Chawlh nei mang lovin an hna chu an thaw zawh hma an thawk ngat ngat mai thin a. Chuvangin Russia tan chuan an chhawrna awm hle awm e. FIFA World Cup a an inbuatsaihna bakah hian Vladivostok an thil siam chuan a khawpuiah te thahnem tak an thawk tel bawk a ni. North Korean te hi a tlangpuiin mi 10 atanga 12 vel chu company khat hnuaiah an thawk thin a. Hotu pakhatin a vil tlangpui bawk a. Russia leh North Korea te hian inlai chinna an ti che duh mang der lo a. A chhan pakhat chu hetia hnung thak an inhiah tawn wang hi a ni tel awm e. Russia tan hnathawk man tlawm zawk an hmuh thei pha a. North Korea tan inhlawhfakna remchang tha lutuk tak mai a lo ni ve bawk. Hnathawk an tamna ber erawh chu China a ni thung. China hi ramri depa awm mai a nih bakah an thian tha bera an chhal theih a ni a. North Korea chuan a ruk lem lo takin China hian hnathawk a tir chhuak nasa hle a. In sakna leh thil siam chhuahna hmunah te, eitur lam chi siamna company hrang hrangah te an inzar phar a. Ram dang ang bawkin an hnathawhna hmun chu an riah chilh deuh mai zel a. Hna an thaw nasat bakah hian an chhawr tlawm thei zawk bawk a. Chinese company te hian North Korean hnathawk te hi chhawrna awm an ti thei hle a ni. North Korean hovin inhlawhna an neih pha a, an rama thla khata cheng 2000 zanga vel lak luh ai chuan ram danga inhlawh chuan sum an la lut hnem zawk ang chu kan lo ti mai thei. Mahse chutiang chuan thil a kal ngai lo thung. An hlawh zawng zawng deuh thaw chu an sorkar hnenah an chhung lut a. Thla khata chhun luh turah hian an hotu, hnathawhna a viltute chuan bituk an siamsak thin a. An hnathawhna a an hlawh atang chuan chan tur an nei mang ngai lo a ni. Chutah an ei leh in man te, an silhfen man te chu anmahnia an intum a ngai bawk a. North Korea-a an chhungte hnena pawisa thawn tur chu a awm tawh ngai mang lo a. Hnathawk zingah hian damlo te pawh an awm ve fo thin. Thla hnih thum hnathawk thei lo emaw, Europe-a kal bikah phei chuan hnathawh tur hmu lo te emaw chuan An sorkara chhun tur chhung thei lova leiba nei te pawh an awm thin a. An leiba an rul loh chuan an chan tur chu an hre chiang khawp mai. An ramah thawn haw an ni ang a. Sorkarin tuithlarin khua leh tui pawh ni tlak lova ngaih an ni dawn a. Chumi pumpelh tur chuan an ramah an kir leh duh tawh lo ngawt thei lo bawk. An chhungte chuan an tuar leh dawn a ni. Chuvangin an ram atanga an tlan chhuak dawn a nih pawhin an chhungte chuan North Korea an chhuahsan phawt a nih loh chuan an chet hmasak kha a remchang ta thin lo a ni. Ram danga hnathawk tura kal zingah hian a ti thang deuh. Sorkarin rintlaka ngaihte chu kum 10 chuang te an chhuak thin a. Vawi engemaw zat chu an haw ve thei a. A chhuak thang te hi chuan an hnathawh dan kawng hmang an lo hre tawh a, hlawh an neih ve theihna turin an hotute an tham a. Chhuna an hnathawh hlawh chu an ram tan chhung vek mah se, zan lamah te anmahni pualin hna an thaw bel leh thin a. Chuta tang chuan an chhungte thawn tur te leh Anmahni inenkawlna tur pawisa te an nei ve thei thin a. Russia leh China chuan hetianga an thawh bak thawk tura inzuar chhuak hi an awm nual thin nghe nghe ni. Heng hnathawk te hi North Korea thian an communist pui ram te chauh ni lovin Europe-a Poland ramah te ngei pawh an awm a. Lawng siam thatna hmunah te leh company dang dangah te an thawk tlangpui. North Korea ram hrektute zinga miin hetianga an chhawr theih chhan hi company lem, a ruka hnathawk tur la luttu tur an din atang te a ni thin a. North Korean hnathawka chhawrtute chuan chawlh nei lovin hna an thawk ngat ngat thei a. Ram dang atanga hnathawk chawk luh zingah chuan a man man ber ni tein an sawi thin a ni. Heng hnathawkte hi anmahni duh thu ngei a chhuak ni mah se, sal lang maiin North Korea sorkar chuan ram pawnah a chhawr thung tihna a ni a. An tlan chhuah lohna turin an document pawimawh zawng zawng chu hnathawhna hmuna an hotute chuan an hreng vek a, pawn pawh an chhuak ngai mang lo. An nei leh in a that tawk loh bakah hnathawhna hmuna riak nghal tawp an nih avangin an chenna pawh a tha meuh lo a. An chanchin chhui zuitute hnena thenkhat an inpuan danin an khawsak phung chu ui chawai pawhin a chhe zawk a. An ram hruaitute nawm chenna tur thawk chhuak turin ram dangah hrehawm an tuar mai mai nia an inhriat thin thu te, An dinhmun laka an rilru lak penna atan zanah zu an in ngei ngei thin thu te an sawi a ni. North Korea hian a khua leh tui. Ram danga hnathawk thei turte chu sal chhawrin a chhawr a. An tha leh zung chu a hlawkna a tel theihna turin a hralh tihna tluk a ni. Hnathawkte hian an hlawkpuiin an hausakpui miah lo va. A then phei chu leiba nena an rama kir leh ta zawkte pawh an awm a. Heti lai hian an ram roreltu Kim chhungkua chu an hausa tulh tulh thung a. Nuclear ralthuama inelna North Korea-in hma a sawn chak chhan chu ram danga salang maia hnathawkte sum thawh chhuah atang hian a ni lo thei lo tiin an ram economy zir chiangtute leh an ambassador hlui an rama tlan chhuakte chuan an sawi. North Korea hian nuclear ralthuama buaipuina hi a rei tawh hle a. Tuna an hruaitu Kim Jong-un-a kaihhruaina hnuaiah nasa takin hma an sawn tih kan hre theuh awm e. Nuclear ralthuam chhera a kah chhuahna tur ballistic missile hman tlak nei tur chuan thiamna an mamawh a. Chung thiamna te chu an ram zirna atangin an zir chhuak dawn lo tih a chiang a. Ram dang thiamna an lei a ngai phawt. Chu bakah chuan North Korea hian thil siam chhuahna hmun te chu nei ve mah se, ralthuama hman tur technology sang tak tak siam chhuak turin an industry chu a changtlung tawk lo bawk a. Chung lei tur chuan an ram economy in a phak lo bawk. Economist te chuan North Korea economy hi chu mawl mang angreng tak mai a ni a. Kum 1980 chho atang phei kha chuan san lai nei em em tawh lo kha a ni, an ti. Salanga hnathawk tura an thawn chhuah te sum hai luh, dollar tluk leh dingawn tel chu nuclear ralthuam chherna hmanrua te leh thiamna leina atan te an hmang tura ngaih a ni a. An ambassador hlui chuan, Heng pawisa lo lut atang ni lo hian khawi atangin nge lei se in ti reng reng ni? a ti ve nghe nghe. Dollar tluk leh dingawn tel an lak luh tawh hi mipui in to delna atan te, an khawsak phung dawmkanna atan hmang ni ta se, salanga hnathawk tura an tirh chhuah te hi an ram pasal tha dik tak an ni ngei ang. Mahse mipui tana hnem hnana tur awm si lovah te, hruaitute nuam tawlna tan te an hmang ral a. Ram danga hna an thawh chhanah hian an ram tan ti rilru chu mi tam takin pu ve mah se, a tak takah chuan thluak sukna avanga pasal tha ang chauha inngai an ni, a ti. Sal anga ram danga hnathawkte hi hripuia len avang khan an tlem deuh a. Hetia khawvel a rawn thawhkan leh takah chuan an pung chho leh tur a ngaih a ni. North Korea hian ralthuam hlauhawm a buaipui avangin US leh khawthlang ramte chuan an a thei ang berin sumdawnna kawngah te an hrek a. An damchhuahna tur chuan hmun danga ram tana pawisa zawng tur hi an mamawh takzet vang a ni.